ngopui fashin pasal tharal zika bungriat na ziak tu Vincent Patsuau mata ka chun roki manen an thlenin upamin trial nokate in lam supana an kalset set lai chuan ralzi ka chuan an mani zui tu an om tlata ria in an le hoi thuta mi pakhat komkara pil zau hi mu mana nui sak pa in min bi zui vel khanglang ani mo ti in upatrial nokate in chunga chuan an lut zui ngala an nularam pui chu lo tho to in an in biak luam nu chuan ralzi kan kota thing e tumapo na achuak tur chi achu ngarvunga nen an in suchor maya ngarvunga chuan lutuai vut pa hian mikhwal pa chu thing ei tu melo nuilui ti hriat tak chung hian aron tia ralzi ka chuan ani hi ti chawa changin kota thing e harmel zet lam chu panin an ek tak tak mai chu putar nilum ai ta chuan hmunom ti takin an lo thlir dau maya putar pakhat chuan a bulami hnen a chuan sotlangwal na rana ni hau lo mai aban bul in vua fu dan le amal vong that dan te so in muem baka aku thlang na zia te so alo ti bawa putar pakhat ve thung chuan amit menga tang son khuan u vo bi kaningat mai kan tlangwal te hian a poyan soyang ti po thil hlau om takani sole alo ti ve kau thunga ralzi ka chuan thing e en po an en to lo in her virtua mai chu karlova a ek zota maya rampui makti chuan mi khul pa chu khang te e na po kan lo en to hleinem nang la chu ni ol sam view sia ti in makti mel takina en hau maya ralzi ka chuan khai a chu tianga e harpo ni lem lo hi ative maya tuk chuan ten han bar zo chuan roki manen rampui thing phur pui tur chuan an in zui chuak ta a rampui thing phur hual om na lama chuan an kal zela mautluk ni vel an kalta mo ti a chuan ralzi ka chuan tikhan lo vakal ro kapumanuam zan lo tlat mai in paithol na kan zong lokange ti pa aro ki ma enin amit koan san zava an thlang lama chuan aliam zui ta a saktaka kalngal parin valu pa minglian ateria buk chu thlen thuai atu ti ria ina man mo hle maseralzi ka hian hrian maile film khurusen lo na nei tatlat khatian thlen in nula an zui chuak ta kha ngarvunga ko ite zinga pakhat chuan zui ru ngalin ralzi ka peng ta chu alo man si ralzi ka hnunga chuan a zui ve ta zela ralzi ka la chuan zui tu anei ti hrelek lovin atum lampan chuan a dokpur pur mai si ama zui ru tu po chuan ralzi ka chu chakati kher mai a hian a hlok to ni pera thom po adim seng talo ralzi ka chuan hnung lama thom om le rak thin chu sereng ma se ngai that lo na nei hau lo chuan malam panin adok puat zel mai ani chutia malam pana akal mok lai chuan nung lama ron rideu khut an ria chu le hoi vatin ama zui ru tu thing phe na apil zau lai chu mana thanglama chuan liam thlale ngal puatin veilama herin thing buk phe na alo changta reivak lova chuan thom dim takaron chuk dak chu amutamai renga ama apel felti a chuan kha khoilam ngei pandon anti thut maya chu pa chu aphuchiang kher mai kathang kam kan enange kan ti deuh mai atiba nuaya ralzi ka chuan ani tak chumole tiro kan puyang che ati tatlat mai chu pa chu ahoi buai tanak mai le angai lo ikalna turla ma chun kal zok kati buai mai che mel phadeu dai chung hian a ron ti chuak rama ralzi ka chuan thil pakhat kalo zot lokang che ati tadai peka chu pa chuan makti mel taka en chung hian min han zot la ati tham triaka ralzi ka chuan enga tinga min zui ruka ati chang takhal mai in pasal thalak tlak lo zet khan alo tir chani mo anti zom le ngal zata chu pa soi tur shalo chu angoi tangar mai chu ti lai tak chuan tlangwal pathum hi lo lang lolin khuala kha engen tia
an ron ti nga la khuala chuan a thian ten mu chu tho huwa in he pa hi ral ani ching khop mai ti pain ral ji ka chu akok tawa mai ral ji ka chuan nui hak pa in afia nai ne yang chu mo alo tia khuala chuan fiana kama mo lo man mo ta ka helami pan dana tang hiana chiang reng tolom alo ti vele a ral ji ka chuan man mo ta ka helam pana piang chural itizel mai don ani mo chuti ani chuan nang po helam pana I man mo viu tho kham le anti vele ta khau maya khuala chuan tong lo mai te ti pain ral ji ka chu han ben mai an tum roka ma se chuti maya ben thei alo ni lo ni turani ama zok chu tre ngal thata du tok ro ti tuar ria chuan ral ji ka chuan khuala ban a her sak chu thlain a in ring ru ngal le lo thleng thar jinga pakhat chuan nangkha rali ni le ni lo chu kan the thuaya kholam panang u aron ti chum maka ral ji ka chuan lo han kal ro ke chu ti tur kan ya karon kir thuaya alo ti thuaya atul lo an lo ti ruang ngal thot mai ral ji ka chu ameng rum al to maya pakhat chuan lulul chu a hausu enga ti turin e chu kan ron kalpu yang che aron ti ve tatlat mai ral ji ka chuan avamak tral o min ring helvi oni le heron in pal ha ve sim ula tin thang lam pan chuan akal thata nga la anunga chuan an ron zui nga la ral ji ka che ji chu an chik to kher mai mautluk ni vel an kal le chuan khuan pan tira alo mu to thing tluro lian pui mai chu an tuai thata pungal vokin tiru kan kir to donem ni an ti chu an ner deuh nak hloma ral ji ka chuan an ni chu pel chho ngal thuain akal chho le ngal voka anunga khuala an ron hau chho bor ri a hriat chuan nui sakin a pen sau pok maya akal chak boka muam da thum vela kal chuan roki mate a pen san na lai khathlengin a thing put chuan ngata thut chol pain vai bel an lakaya azuta wang mai anunga ron zui tu te po an ron thleng chho veta an zinga upa ber chuan thian pa iwangal chak vele tina bula chuan thut hmuna ron rem ve ngala thu pha te choya an ti luam nu chuan chumi te chuan an kal san ta valupa minglian ate omna zukpan le turin hun anei to lo ti ria in ani ni kan ni to mayang chuti in roki mateliam na lampan chuan akal ta zoka thui po lakal ma chuan roki male rampui ron in chom nak chu tok ta roki ma chuan e khai ye katang em ni ivarei em ve nui sang chung hian aron tia ralji ka chuan hun tha kan siam sak cheu ni kha in soi fel manang chumo anti ve ngal zata rampui zak chu alo sen deuh tron mai takin thing putur ka mufua kan pule no lom khilaya khian ka chopa anni pani hi ron hona chang pon thelo palanga ti in karon lam chewani nui deuh tho chung hian anti zom zata rampui chuan ichim om thiam lutuk ti pain len chu khum zawa nui bok chung chuan anin chom chho zela ralji ka thing da na munan thlen chuan reilote chol zokin kholam chu an pan le ta ngala zanria barma devin rampui tele ka puisanga chuan ralji ka te pani chu an phundun sepa roki ma chuan zika uminga te chu engma kan kam thot boxi lova eng ti malak tur nge niang le anti sapa ralji ka chuan upatriang no ka te hian minrin hlel lo nan kan thuam te hi zolbuk pan pa alak mai thei turin pona hian chopru sa ila ti chuan thuam chikim nen zolbuk kan pananga mi mulova zel kalin uminga teron set huna lak mai thei turin zolbuk noya kan thuk ruanga ti chuan zolbuk ka tangin kan lo ngak mai ang chu ti na changa roki ma chuan buk ngat pa in a that don chu alo ti ve sapa rampuin soya pe thu aron hril ta ka chuan in chung lama anin zui luta zanria chuan bar ta zanria bar zo chuan vaibel bank ni vel an zuk zo zolbuk lampan tura chuakin
mi mulova an thuam te chula sokin mi kom kar zel belin zolbuk chu an panta tuma mulovin zolbuk nuai chu an thlenga an thuam te chu thukru sokin zolbuk chung chu an loi lut ve nga la ralji ka te thian dunin zolbuk an lut chia chu tlangwal ho ti mam lai chu ngoi ngal thapin an lo mel deuh rek hloma thil dik lo om ti chu an tha thiam ngal mai ma se enga ma ngai lovin thut mun chu an han rem ve thuaya an thu fel deuh chia tia chuan valupa ronding chuak tur chu ngarvunga chuan pot thu in rum takhen ralji ka chuan mela chuta heti hian aron tong chuak ta vain chu tu emo khual tha thlena kan thlen hian fin rol chuin kan khua alo en thareng chu ni in chu kan naw pakhatin lo hmu in azuita ama lani na thupnan thing kapu alati zuya tin zalo takhian an nui zui haka zolbuk chung chu are thap mai chuta ron tong zom lein kan khotul ngai ron lu chila kan zolbuk min ron trom pui chunga en thak na ron thok tu chu lu zuar ni angai ngai yang ti pain ngai om fashion hian ralji ka chu ron mela ala du tok mai lo heti taka min zuam tu hi kai chuan en liam mai ka tum lo ati zo chia tia chuan ralji ka chu ron ding chuakin puwa imit meng lei thu soi khan min kok zon riaw ka hriat chu le dam dap hian a ron tia ngarvunga chuan i hre sual lo ani chu alo ti bul muka i thu soi chu fia nei na yang chu mo ralji ka chuan an ti vele a ngarvunga chuan fia na chu ke ma hi ka ni mai ngoi reng khan thula i chunga enga ka ti don lo ngak top mai te ati chumle maka ralji ka chuan i du chu ti han tum chin la ati ve ta chak mai le zolbuk chung chu tuma anom ve ta lo emo ti mai tur khopin are hian are thiap mai ani ngarvunga chuan tlangwal teu hemi ta thian dun hi man ro le anti thut maya tlangwal ho chuan chen mai na chang shelovin an la thu thapa valupa chuan ngoi ta vunga thil hi isha suala ni lo mo anni hi kai chuan hanrin hlel na tur reng ka mulo aron ti ve ta ka chuan tlangwal ho chu an phun deuh sapa a then wal u palama tangin a then ngarvunga lama an tang thunga roki ma chumuang chang aron ding chuakin tuazol tlangwal ta u in pasal tha hian thil hriat suala nei ani mel engwanga in khu en thatu min ngai ngot nge ani ka helo ni zan lama thil thlenga khan alunga la oi ngang lo ani zok lo mo ka ti dewani dam thap hian aron tia ngarvunga chuan mai cha chuan ti pain roki ma chu an nai ngal ruaka ma sen kara chuan ralji ka chu lo tla zep manin puwa at so boi du lo mai te ni zan thila ilung oi thei ngang lo ani chuan mi pa takin kan soi fel mai tur lani khatia me chi ang maya pu tur zon kwal duk kha a pasal thaji lo hle lo mo atirum ta al mai ngarvunga chuan kan soi felang nau pangte te in min zo zonga thu in chak chu chule i riam du ber thang ro tlangwal te u zolbuk tuala son me puilo whatsapp ro ati tur maya tlangwal ho po chuan phur takin me pui chu an chep na la zolbuk bo bel chu an bo chuak zung tamai roki ma po mi kara chuan pu chuak zavin zolbuk nuaya an thuam da te chulak mai thei turin a chop nai ruzal zala zolbuk tuala chuan ngarvunga chuan alu lak chem vai fur chung chuan nawa local thuero ati tur maya ralji kala chuan thingbung ban rek tia vel ban chen vela sei tur hiron lek chuakin ngarvunga ma chuan avading ta teu mai ngarvunga chuan makti mel takalo enin na vale ti paina chem chuan aron vai ngal popa ralji ka chulo thu niam zavin athingbung ken chuan ngarvunga ngal char a chuan an khong fok maya ngarvunga chuan trede uthat pa in ake khai vo mai ralji ka chuan e khai pasal tha khatia me chebuan chaklo ang mai rak vak mai le alo ti zawa athu soi chuan a thok thaviu ni turani ngarvunga chuan thi son ro
ti paina ron bo pheita buan mai le ralji ka chu alo personal nala akha tokina mol ken chuan alo khong ri la fok thin ngarvunga thinrim lu tukla chuan khuwa muto der mai silo aron vai fua to mai ralji ka chu atol zela chuti ringot chuan invention lo hun anei don ti po shekara ma se riama keng ve silova ti theidang nei heklo engtine mo ti lo chuan ngarvunga riam chu don hun anei ngai don ti ria in ngarvungan angong chok mok tuma achemaron vaile chi chu alo eu ora ma se chem mor chuan a om aron tai ka khlai tho mai ma se buai pha hau lovin akuta vai tlang chia tia chuan nai chil thutin akonga aman loka nunglama chuan an bin vok tamaya leichara chuan ava in so chora aron thoji tral mai aban dinglam chu adel na ti hriat takin akhai zoi ta hnuang mai le ralji ka chuan puwa idu tok toem anti dek chu ngarvunga chuan atop kan thlengang chu le ti hmut pai na chem chu akut veilama kengin aron vaile popa achem vai da na tang chuan akut veilam chu amang thiam lutuk lo ti ralji ka chuan a hrengal maya chuta arana rang mang khengin adok chuak thuta ngarvunga beka chuan a mol ken lai chuan a chuta chor mai ngarvunga po thleve sok thei hialani alu hai deuh chu apai deuh truang le hal ralji ka chuan an pasal tha chu a sop zalani chuan valupa minglian ateron chet huna konga ol sam don ti shekarin ngarvunga in siam rem le ma chuan ngarvunga veilama adok phele zoka akonga bok ko in an bin le ngeng mai chu leichara tlak rual chuan ru tliak ti hriat takari ropin ngarvunga chu amuzoi tareng mai chuta le ngarvunga ko ite ho mi panga chuan ralji ka chu an boron tangal mai renga ralji ka chuan ama ron hai ber tu chu alo nek ngal bura tolsonan tum chia chu atu khumaron hit choka atlu ngal thor mai handin chuale mayan tuma alu hailu tuk chu ading chuak mai thei silo rokima autrial ruai ri chu a thei ma se tha zoi tat mai boxi muang changa in beng kangin alu chuan thing sok soka tlem chuan alu haya zia deuta an hoi chuak chu rokima an lo boron lai avak mungal athei angaranga in nem thovin ama nai ber tu chu an tlo bok thor maya ana ka chun tho hok khopinan tum zui ngala chuti lai tak chuan thal fang ron thlok furfurin tua zol tlangwal ta chu an tluta nok mai ralji ka chuan an thian ten ron che ti hrengalin zolbuk hnuaya an thuam da latur chuan a put liam ngala khatian in sual buai tir khan valupa minglian atirin mongkon tlangwal pani khochung bi chiang turin an ron lut ve chi chuni in zolbuk kotan pasal tha hriam mu mal po hum velo le an hmel ma pasal tha hriam keng in machonan mu khan rang takalet le in valupa minglian a hna chin an han hril zara rang takin an pasal tha chan turin an hun tiam po nga thleng talo chuan an ron thok chuak ta alo nia ralji ka chuan zolbuk hnuai chu thleng thua in athuama in bel mol lai chuan rokima chu hnar thi deuh phung chungin aron lang ve ngala an thuam ten lak zo chuan rang takin zolbuk tual lama chuan an tlan chuak le ngala an lo in pom chil na sa to mai tua zol ho hriam mu mal chu man to si lo chu an chana thalem lo hle mai ma sen tam hne hrim boka an tang thei fu mai thunga an hnunglama tanga ralji kale roki maten an ron sam thluk tak zoya chuan an hekta hiau kher mai ma sen mani tuala chuan hriam mu mal keng lo pon an to khir ve viu tho maya an thoma khomi puite ron tlan chuakin an tlangwal tele mel hriat lo tlangwal te lo in nor lai an han mu chuan ral ti in an auta chu mai bok ne an buai nuai hian i to ber mai chuti lai chuan zolbuk nai ber in chu aron kang tanta engma ruam man lok na om talo chu mongkon tlangwal te po arem danin an phekualin an chem chu an vai fur ringot to ruam man namu mal nei talo chu an tal buai titi tatlat mai le
trua zol ho la in thing fak le man rua an mu rem cha na piang lekin an ron beilet veze mai boxi in pom chila rala chuan thing fak chu aban seizok miu awangin mong kon tlangwal te po an hliam ve tanual mai chuti lai tak chuan kot chua lama tangin ho ho chungin khale pherpui tlangwal te kan lo thlenge tin tlangwal som nga rual zet mai chu an ron tlan chho ta hum mai le trua zol tlangwal te hoi highlight chu mong kon tlangwal te chuan an han bo le thuta ralji ka ma chu an hek heu heu le mai a chem vai na lama piang chu an le top top mai pherpui tlangwal te an ron thlen ve ta ka chuan valu pan minglian ale ralji ka chuan lalin lam chu panin an tlan ta ngal vata lalin sum huna chuan an han zuang kai zoka rang takin lalin chunga an tlan lut ngal feiron thlok dok zokan mu chuan in then pokin an person ngala valu pan minglian a bek chu athoi thi sar mai le ngal ralji ka churang takin lalvung to na lama chuan adok chuak zoka chet lak le tumlai chuan lalvung to na ngonga chuan achema chuk tu aran chung chuan chet lak ki tumle chuan kachem hian lalle lallo a clear vak lovania zoi thop sat hian a hantia atong ring lo viu na palzam mai mai chi ani lo ti lalvung to na na hriat chuan tu tenge moi ni khoi khuang ngai ni a mi om mai lai min ron run ngot mai le aron ti tham triaka ralji ka chuan ila hre mayang ti chawa changin pon lama chuan anor chuak ta ngala le kapuya chuan dingin lalmuala lo insat sen zuai chu athlir tir ta valupa minglian chuan lalvung to na kaiza chuan ron tlo popin a thing thingal ropa chuta zoi fia taxi hian top turin thu pero ani lo chuan kan chimi ve kang cheu anti sapa lalvung to na chuan kan tlome top ro aron ti trial taruai mai trua zol tlangwal ten lalpa o an hriat ta ka chuan an ral thuam lek lai chu da hniamin an in pe ve ta chutian mi beite berin tlom thu an lak ta ka chuan mong kon tlangwal le pherpui tlangwal te chuan kutan thlak zui du ta bik lova trua zol tlangwal ta hi som thum tha vel or bak ding thei an om to lo an ni po chu hliam neu nei ve kan ni hloma pherpui valu pa chu ron pen chuakin lalvung to na ma a tak chuan aron dinga sangfia khelkol hian lalvung ton kei hi pherpui valu pa ngak moya kania iduam ra chui seng ta ni hi chuan thil pakhat ka zo tang che dikta kamin chan lo chuan i khua hi kan hal vekang antia lalvung to na chuan valu pa ngak moya chu en wangin ati mai lo ti a hriat chuan lulul chua chi ani lo ti a hrengal maya eng chunga min zo duwa anti ve rama valu pa ngak moya chuan kan pasal tha kai chinga kha khoya nge anti chu lalvung to na men ko mai tu manan hredon lo emo ati lain he valu pa hian aron soi chuak ta tlat mai chu makati na hlau ta hle maya lalvung to na chuan eng tin ngain pasal thom na ka hriatang in pasal tha veng tu ka ni hleinem aron ti ve ta tlat mai valu pa ngak moya chuan heti chuan i soi thadu don lo tlat ti in an tlangwal pakhat chu an mit mei ngala reilo te a tlak lam veng in pakhat chu aron alta hluai mai valu pa chuan i soi don nge ka soi lui tir don che atile ta cheu mai valu pa ngak moya hi dem ngot thei ani bik tlat lo an lal siam ku ngan rem thu sei tura trua zola atir chumin lalvung to na hian diriam takle thamlo takalo changin akhua atangin alo ho to tlatani lalvung to na chuan valu pa ngak moya chu amel le zak thina ralji ka chuan lalvung to na mit menga chuan thil je panei tia maya han tham ding lopin azona khai chan that du lo chuan in chung kwa hin mang veka anti zat chu lalvung to na po atang ngam talo pherpui pasal tha kai chinga verther taka atha dan te chu asoi ta veka athu soi lo she phak pherpui tlangwal te thin rim lutuk chuan an ma a thing thi thap
chua zol tlangwal ta chu an sam le ta chiam mai le an hanin thel fel meu chuan mi som nga tha bak dam an lo om to lo valu pa ngak moya chuan lalvung to na chu phuar mol pa in kan lal ne na in soifia ve phot ma chu zalen takini om turani no ati tatlat mai ralji kale valu pa minglian a chuan engma soitum ve lovin an lo thlir top ringota valu pa ngak moya chuan lalvung to na kai chung chuan tlangwal te u in thian te hliam tur le nun na chan te kha han buai pui zung zung ula ikal le thuayang u kan ti tur kan hlen ta an tia van nei thak takin nun na chan hi pahnih thum bak an lo om lo hlau mai a chan ber po tu azol tlangwal ten siam mu malan lek ve man lo wang khani mong kon tlangwal pahnih le pher pui tlangwal pakhatin nun na an chana abak chu hliam te nau neu le hliam pui tur pahnih khat an ne ani mai chawa an ti tur ten ti zo chuan valu pa ngak moya chuan le kanin pe chuan kalisiam ang o tin hoilet map lovina kal ngal mia maya tlangwal ho po chuan zui ve ngalin an hnunga chuan mong kon tlangwal te pon an zui ve ngala thui pon kal ma chuan silai aron puak dopa ralji kabula kal tlangwal pakhat chu a hlom ngal nok mai silai lo puana lam an han hoi chuan ngarvunga chuan ban le lam khai thazar hian king khatin silai alo le khuvat vat mai an han mu chu ranglu tukin ralji ka chu dok chuak puatin ngarvunga bula thlendon a chuan zuang zokin acheman vai pop maya ngarvunga lu chu aper ngal nola hoilet map lo chuan a kal san zui le ngala thuipon kal ma chuan an thlen in nula rampui khan mit tui tling piawa lo thlir reng chuan huwa ralji ka chuan pan na in rampui min hre thiam don nia adam lo haula in mu le hun ala om mana chuti huna chuan ral ang nilovin tlangwal pakhat angin kanin mule ang chu ti in akal san zui ta daya tua zolan chua san lai hian leilunga lang tran to fere san hun vela chuan pher pui kho khan peng chu an dai to hle valupa ngak moya chuan heta hian ni thu chol zok te angu ka thin rim in sum zo lovin thil kaloti deuh moka min lo hre thiam don nia ti in thun mun an rem zuya chuta valupa minglian alam chu hoin mongkon tlangwal te in chunga kan lom hle mai in zara kan buina chu chin felanita lom thu soidan tur po ka thiam lo zo kani antidam duaya valupa minglian a chuan lom thu soina tur om hleine nang ni khalo lang lo ula chu a chan che zo kan ni nge yang alo ti ve thunga chutian ti mam lai chuan ralji ka silai chu puak thora tlangwal then khat phei chu an phuzok nge ni silai puak ria zo rual chuan sapui huk tuar thom an hre zuya are zui ngal mak le ngal sapui huk thom lo chuan na lama chuan valupa pahnih chu trideu hra chungin an pheya ralji kala chuan vai bela lo zuk san le dai mai boxi valupa pahnih te an tre tak chula chuan tlangwal ho chuan an chim phei ve ngal huka an vathen chuan sapui lian zet mai hi a chaldara tak ngen mu verna kosor chunga alo bok thur mai an han mu chu makan tikher mai ralji ka khan tin po atin thathum manin an hresilo sapuila chu chaldara tak ngen mulu na akophar mai boxi makti takin ralji kalam chu an vamel le za thina ani la chuan angai sak zui der boxi lo te le chuan an makti ati zual ting mai si tlangwal pakhat chuan ralji kabula chuan unau pa engtin nge an ti ringota ralji ka chuan aeng chumo nui sak pa hian alo tia chu tlangwal chuan engtin nge tin manglo khan sapui chaldara tak khani ka fu thei engtin nge moilo man big le ati tangota ralji ka chuan khi ta tang khan min zui to akal kian vele mai ka ring dawa ma se kiang thadu der silova no bonan silai kha kan met puak ve ngota alo fu palani don chu ati tha ve maya ma se ti palani lo ti chu an hre chiang vek thung si ralji ka silai ka thiam zia chu an in shil ru sap hloma pakhat chuan
ral be lai khain lo mu ve pui bian takani ache rang si chem khavoi khat ma vai thlon lovin ka ria kan kal chuado na silaya ron kap tu apan chote kha mu man po ani hleine mole mel ma ta na ka du lo ber te zinga mi ni ati de dua pher pui valu pa ngak moya chuan mong kon tlang wal te u kan kholama min zui ho phot tur aniang chu kan lau thu min cha dan ani an ti chuan valu pa ming lian a chuan ni tu ke in kholo loi lu na rem chang ani mai alo ti in kalan siam ta hemi truman ral nor hian milu pakhat ma an hon lo fani a chan po pher pui lal siam ku ngan an chung te tan lu nei lo chu an mu anuam lo lu tukang ati tlat wangani ni lo se chu pher pui tlangwal som sari do nan thatania koin hlat lo te an ni boka wangin milu in an rin nok nge yang tluang taka kalin leng hon ar khuan hun vela chuan pher pui khokot chua chu thlengin ta chuan khuan ngak wara atu khowar lima ro pui takin khuan lu ta a pher pui khua hian mong kon tlangwal te hi nili zat chamin aninga na hozai an rel ve ta a chua zol lal vung to na chu pher pui lal pan zilin intiam kam na tenen an chua vele mai boka pher pui atanga mong kon in kar hi tlangwal chak thatak tan po kara zan thum tal ria angaya wangin man mo vut lovin an kala anili na lo sul ho hun vela mong kon khua chu an thleng le ta ko chualung do chuan thu thapin an kho chung lam thom re lu tuk chu an ngaya thalo ruviu mai ma se tu man engma an soi chuak lem lafa an ngoi thap lai chuan tlangwal pakhat hian uming kho chung lam thom chu avare ve mole eng ti ziang aniang o aron ti tak phonga chuan midang po chuan an ngai that lo thu an soi ta sapa valu pa mingliana chuan ngai ti thalo du su eng em ani lovang ti in an tong thamuan takna ama ngai po chu angai a thatchi lovani ralji kabula chuan zika nang kho chung khi i han chian mai do nam niak an ti chuan ro ki ma chuan tiro kan pani ni han chian te takang alo ti ngal vara an pani chuan film khurru tak chung chuan kho chung an lu ta an kal thui tola an ngai thalo tul mai ralji ka chuan ngai that lo na enge mota ka nei tlat maya kom kar zel belin lalmual lam chu an pan zela lalmual an hnai ta hle tia chuan thom ri deuh hak le mi pakhat tong long hi an hreta enge soyero an hre thei mai lo an han hnai le dewa an hre thei ta papakhat hian lal sai ngur idar bu thami chu khoya ngei da i soilo chu ni khu hi kan halanga imi te po hi kan that vekang alo ti longa a soi zo chi atia chuan nang ni mi sual om thadu lo ro thil le ming than nangot ngai tu ho hi dam reng tlak poin ni lo inga mani chuan lalpa kha thala mi pa takin min ron ma chon ro tiri ralji kana ria chu anging dot thei hialani tu onge a hailo chiang hle mai roki mahne na chuan uminga ta kha chu kola film khur takin ron hual rose kein kalo bi zuyang atia roki ma po bu ngatina liam zui ngala atira a oriat bukhan nang ke baile ngal khan min ne in ringamo ti na nui kura suti lai tak chuan mi puikar atang chuan tungai trong khum khai siam khatianga kapa di riam kha chu thina ni asin inga mani chuan ke hi min han ma chon ta che tiri lo chuak ta chu pa chu hoi vutin wai koilam saju nge ron ram ve chu ke iralu som khai to that burahi adu du chauchi kan hleine ati treng ta chuai mai mi puiten ralji ka on hriat chuan an tho huai maya ralji ka chu mi puikar atanga ron pen chuakin lalin le ka pui ban shula an tlangwal te lo thing thi thap mai le an ma lal sai ngur atenu pa an lo thing thi an mu chu athinarim kher mai chuta apa champui kenga lo ding kak ve trai mai lam chu enin kapa hadam takhan lo vathuro
heng ho hian nuam an salo viawang ti sapa in that bura lam hoi chuan a ding kak ta teu mai than bura hi khuang si kho pasal thani in adu am le nun ron ma wangin an lalin khuwa tanga not chuakin kho sang sanga tlangwal om thadu lo khomin mi som thazat nen chuan mi suam le tu la le mo khote de pasal thanei mu malwak lo te ro ne chu hi an ching le ani than bura chuan nau pangin fiam na emoi tiam ni that bura ma tum an la ding changai lo I thil ti hi isha chiang meu mo an tia ralsi ka chuan a chang hau lo ngoi rengina melkal maya heti lai hian valu pa ming lian ale anau ta chuan an lo hual vek to ni chu ralsi ka chuan a mit sirin ap murenga valu pa ten in pe fel ti a hriat chuan a chem hnung puak zar mai pani chu phoi zio thotin local role thanek anti khera chu tiang taka hlau lo tu la tong ngai hek lo than bura thin rim lutuk chu aron dok phei ngal puwa ta ralzi ka om zona chuan a chem chu aron vai ngal pop boka mi pui ho pon lo tre thot hialani ma se englai ma afim khurna lo ngai lo ralzi ka chuan a chemin alo dang tleu man tlat that bura kha acherang viu na ralzi kala ka chuan ala rang tok lo ni turani ralzi kala him tlat chuta than bura chuan I rang ve fu mai mo ti pain aron bo phele ngal ralzi ka chulo in dang zelin atol hot hon mai mi puita chuan an pasal tha chu atlungai tura an ngai to ma se ralzi ka hian chai chau phut atumani ma se chu tiang renga ain bo tir chuan in dan sen lo huna nei don ti sia in than buran a ngong zona aron vai le chia chu kun zau pa in a chem chu an vai chuak ve fuwa than bura chu a tre deuh thata amal pui ka khlai mai chu melin khanglang chuan ka hliam masa temin ti ve chu le ti in ron bo phele atum chia chural ji ka chuan ron hnai chil thutin a chem chu than bura dul zona vai chuak popin adul zon vela tang chuan chho zong in an la leo chho thut mai chu than bura lo in dan tum na ban chu a uai no pa a chem chu thlau ngal bol mai ralzi ka chu tol hnung ngalin pasal tha ralu som khai to chuan semi va hum het lo ve anti ve deuh sala than bura chu rum ta kamengin a chem tla chu muang changin a chara a chem a hum fel chi atia chuan a ralzi ka chu dok chuak zokin than bura point akutalo vai chuang ngal fura ma se ralzi ka chu than bura bula thlen ma devin leya lumphei topin adin chuale pa chuan a chem chuan vai popa chu mi rual deuh tho chuan akut le lam chu a phevuaya than bura lu chu a uai nopa adulla a thler pe vung mai boka ralzi ka chuan muang changin than bura koi te lam chu an hoilea valupa minglian aten an lo thu nuai vek to ti amu chuan nui sak pa in tunga du vedang in la omem thop sat hian an tia an ngoi thap lai chuan a phong chel tu in ni chuan in tong huai ve pang hle mai mo aron ti tatlat mai chulaman hoi chuan than bura koi te jinga mi ralzi ka te thlen ma deva in thier tura dai lama kal lo let le chia hian ya than bura tlulai kha aron human ve chia ni silai lek wa chung chuan ralzi kalam churon panin ka thian ta kha chu avek ro ani lo chuan in pasal thai hi alubur ka thodar vek ani mai ati chura ralzi ka chuan ingam lei silai chu han met per latinia ti in chu palam chu apan ta cher mai chu pa chuan dingro minon hai laksu ati tuara ralzi ka chuan chu pa hnung lam chu melin an bungata chu pa chuan an hnung lama oman omemoti in a hoile zau chu ati sualanita ralzi kan khatia amma ami bum nana anung lam mela abuk zau khan amma ami chu ale hoi nge ringa arin ang chia an le hoi chia chu achem chuan chu pa silai chuan thel thot maya chu pa chuan a silai chu a thlau chiang hle akut zung tang chum chu hupin
an chetin re phu chuak in arak ta teng tung mai ralji ka chuan ifa beng cheng ve o ti paina chem chu an vai kokal puat maya chu pa ngong le lama chuan alu thoi maya atlu khur ngal chara reilote a achat thlazui ta ni chu pa an chat thlafel chia chu mi puite ron au ngal durin ralji ka anti rual ta dual mai ralji ka zak chu kun ngar chungin kalsonan tuma ma se ralji ron ti thom an hriat chuna ding chota an le hoi chu lom ti hriat taka an lalpa in alo hui zau chu muta muang changa in herin apan phei chata chuta lalpa sai ngura chuan ka khuale tuidu takte u voin hian ka khotlu chemai tur chu kan pasal thate zara chan himin a omleta alom nan naktu ka se chalin tlang ruai kan kilang anti chu mi puyan lo au ngal hlua chuta uparal khuayan ka vok pasun ngakin ka dove aron ti le phei chuan thoma thakher mai lalpain asoi duang angte soi zo a mi puita trin dar turati nu chuan than buranau an man te chu lal in sira rip chunga chuan tot takin an khung khom ta hloma tlangwal pathumin veng ngalin ral dovakal te chu lalin asom na angin lalin chunga an lut ta diaka valupa mingliana chuan an va chuana chin te chu soipar parin atop tlipnan hei kan pasal tharal ji ka hi omlo se chu kan chana cheviu mai theiani tin ralji ka chu an fakpa zawa valupa mingliana thu soyan bengvertu berero rammua an chuana aralji kan sapui pani ngota that chu ni lal sai ngura chuan ole ka pasal thate u thlain vati muang take tu manin thik lo tura kangaya abikin ralji ka chungai thilti zozai hi kadam chung pon karul seng don lo cheni ka chuang hle mai che antidap dapa ralji ka chuan lalpa engma hanti ka nei hlene ke zok hian ichunga hian ru sen lo ka ba zok ani thian te zara van nei na ka khum mai thin zok ani fakturan omani chuan hei u mingale roki male itlangwal te hi ke aya fakphu vekan ni zoke alo ti ve thunga ralji ka chapo lo zia an hriat chuan a thian te chuan an ngai sang zual sawani engemon soile nu chuan mani in lam theu panin an chuak dar ta hloma ralji kan atha tak than burakha khotin mai hlauron ani awangin alula tu ralji ka chu khuala athang tawat renga than buralu meu khai tu chu engtiang taka pasal thale in sual thiam niang mati chu khotin in zo na chan na an hriat mai silo anita chun zom zel tur